Chibai vek ule in zavaiin tlai tawh viau mahse kum thar chibai ka buk cheu a tichuanin hei kum thar Christmas leh kum thar inkar ah te keima mimal ah eng emaw buaina neuh neuh ka nei vangin ka channel hi ka duh ang hian ka vil tha lo lutuk a thil post leh han tih hetiang ang kha ka buaipui hman khanin ka awm lo a. leh keimah ah eng nge ka tum danin ka awm thei lo ka tihna zawk a nih chu tichuanin zan inah chuanin hei ih mut mut turin ka insiam tawh a tunlai chu ih boruak a vawt em em a umm keimah pawh hi hei tia zana kan han inti fel hi chu dar sarih leh chanve hianin ka mu tawh ta mai thin ta ka mu lum a ti hian phone te ka khawih a amaherawhchu umm hman ah hmani deuh. ah khanin young fella S dawng leh mental te hla thar zingdar ruk hi a rawn chhuah hma a rawn chhuah hma a video an tih chhuah hma atang khanin instagram lamah hian ka hmu mawi hi ka ti em em a ka ngaithla nasa a hei ka hun awl nei apiang a tunlai chu ka hla ngaihthlak a nia umm. Zing ka thaw atanga tia ka hun awl nei piang hian ka ngaithla a, woofer ah te ka pe earphone ah zanah ka mutna ka ngaithla bawk a, zan inah khan ka mu up tawh kha ka ngaithla leh kha react a hemi lai hi react hi ka chak lutuk a, mawi ka tia an mahni pathumah hi chuanin a fak ber tur ka hre bik chuang lo a, amaherawhchu an mahni video comments te ka en hi chuanin Ianfilei hi an rawn an rawn sawi lar ber zel a, amaherawhchu zan inah hianin khawvawt hnuaiah ka mu tawh hnu ka rawn tho a, hei kan zavaiin han en tlang ila ah an an mahni pathum pual hianin hun hmang ila tih kha ka duh a, ka rawn inbuatsaih a ni e. Kan ngaithla chin kan ngaithla ho ang aw. Tunah chuanin Young Fella S Dong and Mental ah Young Fella hi rawn ti a rawn zai hmasa ber a dawtah S Dong a S Dong kan tia Dong a tih kher tur nge ka hre lo a Mental khan hnuhnung berah khanin a rawn rap bawk a mawi dun em mawi hlawm em em a hrilhfiah a han sawifiah rap lampang hi chu han sawifiah vak dan ka hre lo amaherawhchu ih kan ngaithla ho hrim hrim ang aw. Piangfila zun chhuak sam var zawng zawng nen te hian maw an dress te hi ka tan tawp a. Aw hmanhmawh rawh le ka lang le. Khami S dawng khami a rep khami a cham chho vel kha a thu hi ngaihnawm hi ka ti lutuk a enge phuah chhan a nei leh nei lo hi ka hre miah lo a amaherawhchu phuah chhan a nei lo a nih pawn ih phuah chhan lo nei ta ang che a phuah chhan hmeichhe tan khanin a hlimawm dawn lutuk a nuam dawn lutuk a a inpek zo zia te maw a tan si ar lak a huam thu te a che bakah a aw khami ina a aw rawn ih a aw rawn chhuak ih Kheta Iangfila a rawn zai zo chiah a, amah a S dawng a rawn lut chiah a, a aw rawn chhuak a rawn rep chho kha mawi hi ka ti lutuk a, bakah an hla thu hi hla thu bawlhhlawh leh ka ti ang eng nge tawngkam mawi lo kha a awm miah lo a, ih tawngkam mawi tak nula tlangval in hmangaihna leh mawi tak ka ti ang kha a rawn cham chho a, a rep a aw hrim hrim hi ngaihthlak a nuam ka tia ka duh. Top. Ngaithla zel ang aw. Mawi em em an pathum zingah khanin an pathum zingah khanin i duh ber thlan duh ber thlan tur ni che kei chu thlan tur kha ka hre lo ka hre lo maw aw mawi em em a an aw mawi dan a inang lo vek a bakah He video hi hei video an video an music video hi changkang tak hei ih eng nge ih an mahni pawh inti changkang inti ang chi hi awm hi inti chang khatia ang ang chi kha ni chuang lo an dress te an dress te hi simple ve tawp ta kamis an ha a kekawr kamis ah pawh hei eng nge an mahni kha ih zopa ve deuh khan an rawn lang a kha te kha kei chu ka ngaihhlut na ania chuan chu incheina Fashion incheina a buai lutuk mihring ang te maw incheina ringawt ngaihtuah eng nge keimahni neiin a phak loh ang chi aia sang thawmhnaw inbel chi ang chi te hi ka mi ngaihsan loh zawng hi a ni ve a incheina ringawt hi a ni lo tih te pawh hi kei hemi video ah hianin ka en pui ka sawi pui te hnenah chuan ka sawi thin a an dress te hi ka duh ka tan lutuk ka tia an zai thiam an zai ngaihthlak a nuam a. Umm ka ka la ngaithla kham thei lo ka la ning thei lo hrih a tunah hrih chuan tichuanin ah an hla hrim hrim a dang anmahni zai channel ah anmahni video ho te pawh hi ka en hianin ih keimah pawh hianin hmuhnawm ka tia ka ning ka ning thei lo a nih chu chuvang chuanin hmasawn zel turin ka duhsak a Mizoram. Rimawi khawvel ti hmasawntu an lo ni zel theih nan leh hla tha tak tak thalai te a bik takin thalai te tana min min buatsaih sak a min siam sak zel turin duhsakna ka hlan bawk a ngaihnawm ka intih ve tho ka ring a mawi intih ve tho ka ring a an a hla hi ka mi anmahni ina an anmahni hmazawn theuh a an mawhphurhna ka ti mai a khatiang ang kha an an vai hianin sawisel tur ka hre lo a a mawi em em vek a an thiam em em vek a ah anmahni hi an confi bak a an la an lam te hi thiam ka tia maw hmuhnawm ka ti lutuk a video thar nghah leh awm leh khawp mai. Video thar an nei leh vat turah ngai ila a theih phei chuanin chuanin zan inah video min thlir sak tute zawng zawng hnenah lawmthu ka sawi a tichuanin hei keipawh Hma sawn zawka lo tih chhoh ka tum anga keimah pawh ka duh ang leh ka thil tih te hi ka han inbuatsaih fel chho thei anih chuanin nasa zawkin hemi rimawi lamah hian rawn luh chhoh ka tum a. Tichuanin a thlirtu zawng zawng te leh subscribers te regular zawka rawn rawn inlan ka tum tawh ang tih kha ka sawi duh bawk a ni. Inzavaiin mang tha vek ule tui deuhin i mu dawn nia aw.